Kan fapa ar buaipui nen aw ruah rawn sur zo chiah bawk si a hnawng. Chawhmeh kan va la dawn hei naupang ho pawh en teh u khua pawh kulh an en in marble dawn an rin miah miah mai. Kan buai tlang a ni thenin ar thenin marble. Hei tilaiah hian tui hawk a awm thin a hei kal a har tilai phei kha chu khu kawr te a ni ringawt a khutah ehe kal a va har duh awm ve tiang te chuan a khawi laiah nge kan kal tawng a aa khai ngaihnawm lo. Umm kal phawt ang. Umm hetan la luang a ni hi hei bang chiah leipuiah kan va kal dawn a chawhmeh a awm takin kan ti ni hi. Khuuu tilai khu tut a nia tikhuan tui a lian tawh a ni aw lang thla ruang tawh mai umm phai zau ruah sur zo hlim hlawl a nia tunah khuan khuan a lan dan a ni khu umm la paw chuai mai. Nawm hmel e aw a la far tluah tluah mai a tah sawn hnathawk tur pawh an la kal tho a ni lungva an phur a hma tui khut a dap mawng dap a awm thin kha Rawn sur a khat pum tawh mai umm kal phei dawn a ni kal zel ila umm chang chuan puk kuk mai a tilai velah chuan la awm lo a ni hehe. Umm kalkawng a nia tihian di eh sang khawp mai khutah khuan khu tut ani lang thla zui mai umm tah khuan kan kal thla zel ang a hotu nuin hma a hruai a tihian khutah khuan umm hnathawk kal hlawm a nih hi tah khuan puk thla kuk mai a kan kal thla dawn a ni. A nuam dawn tak em ri pup a ni mai umm khutah khuan hei leipui kan thleng leh tawh a hian aw hnathawk hnathawk te an lo awm a kuhva an phun dawn a ni tah khuan. Khai a a pu Chandra hah tawh em hah lo maw a tha e vawiin chu ruah te sur bawk sia tawh rawh tah khuan phun thla vek dawn a ni. Tah hian hei berul a lo rah leh a a rang rup mai a a then chu la rang lo va tia tui tawk lek lek khi a rah a ni lo ang. Tui dawn ni. Oi keimah tiah lek lek hi ni thin a maw. Maite an la te deuh hi hian hi hian kan zuah a thlawh te pawh hun tawh ei phal lovin kan han zuah a a lo chhe leh thin a a buaithlak hei phei chu en teh a ni hi an ei chhum daih ni hei eng emaw a niang tihian kan han zuah engtiang a lo thlawn hlawl zel a chuan chuan te reuh te anih lai khan han ei mai kha a tha mai lawm an zawk le khu khu pawh khu tikhuan chhe leh tan dawn a nih khu buaithlak a ni changkha hi tiang te hi lo ngai hei a eng dawn tan der mai hei. Chiah lek lek hi a tui a chang chu tui chuang lo maw tui dawn chuan aw a hnuai pawh khu khawi aw khu ta khu heta mi hi heta mi hi chu hei lo lian tawh khawp mai an lo ang tui dawn umm tui dawn e ta pawh hi kan lo leng inzam pawlh tur te dah hran te a ngai a. Tha khawp mai tah hian a awm leh a hei tui tawk pum chhum rual lek lek ania tui dawn sam tawk sam tawk kung ania an lian khawp mai a rah hunah chuan aw hei bawkbawn te chu par tawh. Samtawk pawh par tawh. Khulai pawh khan a rah sen a pu tawh. Bawn samtawk tui dawn thil hawng a ni hi. Khawnge chem? Thil hawng a zi ka lo ti bung hman lai chin ang eng ang tiat tak niang maw. A len chuanin tui kan hawn sak ang. Lian lo ni hi. A lian lo a ni tilai hian behlawi kan han sik leh lawk ang a chak ai tui a thlak ah an bai dawn a ni tui khawp ang hei hi ngai tam tawk a ni hi lian tha khawp mai. Lo eng tawh a mai tam tak heng te hi a pai hnem hi hei pakhat pahnih pathum pali khi ta mi chu ni tawh lo pali deuh zel hei heta phei pakhat pahnih pathum pali. Ni pawh pali pali deuh zel an pai ni hi umm hei heng te pawh hi pali zel pali pakhat pahnih pathum pali pali ni hu a lo tlu vek ni hi umm changkha zik a la ni khi buh chiar tur tui khawp ang. Ka va han hmu thiam lo tak. Heta hi changkha lo awm leh a, kan nu duh chi heta pawh hi changkha lo awm leh a, kan nu duh chi tui dawn a kha hi chu kan nu duh chi a ni zel mai a ni kan zau leipui a ni a khi tilai thleng khian leipui. Vek a ni khutah khuan khuu ti lai khuan tut a luang a va han nalh teh kel em umm ti hian aw ne nalh khawp mai thar tha tawh a ni kan haw leh tawh dawn thlai teh u. Mang tha u aw. An haw leh mek a. Hetah hian chho tawk a kan nu a lo ding a ni. Hei hi chhawl hal tih reh nan fanghma an han keih hmawr hmawr ta a nih chu. Kei chu lang hlei thei lo a hei ngang mai tui lutuk um kan haw a tihian nak nak mai a ei rawng bawl kan la ngai a maw haw vat vat a ngai bawk sia hei kan thlai lak hei ha kan han in tel fel tha leh a chhangchhiat nen phei chuanin e tlan hlir tlan hlir hi ni ringawt eng pawh ti ila. Hian kan haw anga kan han siam leh anga kan ei dawn a ni thar lam sar sar in tui sar sar in. Englo comment hi a hmasa kan la rawn reply hman lo cheu a current hi zan hnih tiraw thiana la tur a ni tawh a hei kan la nei miah lo a chuvang chuan min lo la hrethiam hram hram ula eng kan nei ve leh kan lo reply ho kha kan rawn comment comment ho kha kan rawn reply dawn nia tawng sual hi chu maw ka hobby nia ve tawh a na. Tawng sual chu a thiam. Kawtchhuah kan thleng ta tihian kan haw phei zel e. Thleng leh ta a. Thei le. Ava ti tha ve. Kan thlai lak. Sarem hnah a ni hi sarem hnah. Hei sarem hnah umm chitin rem hnah ei tih ang kha maw. Ang zeu sar sar ka ta aw kan hnip ding teh awng a. Chakai nena chakai tuiah ka bai dawn ni zanah kan pan a chhit a maw. Chuan hei a hnah hi ka ei chak lutuk a. Changkhat hnah kha. Thar hnem tawh em? Thar hnem tawh kha. Ti zawng hi ni. Eh, mala chhiar phei chuan tam dawn. Tui dawn. Khu. Eh, khai. Mai te te, mai te lo te. Changkha maite berul bawrhsai be tel lo tui dawn. Nia tlan hlir in kan tlan alawm le.